clear tu le ngai thatu duam tak tak te in zawain chi bai le vek ule ole tunruma chun kum sang ni le som panga an ti chua the gift ti chu kan clear ho ve thung don ane Simon le Robin chu nu pa ni in Simon an hathar awangin California anau pan lai hun a man na bulmaya chuan aroin son hlim hlol ane nikha chu in chung bung rualein bazar an kala mi pakhat gordo chuan Simon churon panin high school an kal ho to thu aron thrila Simon ero chuan tunge ani a hremai lo thung a minga soita ka chuan Simon chuan a hretchuk vele ta a an buye ma wangin biak po an be mu mal man lova number pe in an ka santangot mayani atuka chuan gordo chuan an nu patan zoom khat chu an kongka bula chuan alo da a welcome gift atan atiani Robin chuan an thenom Lucy chu avatloa anaute chu vapom sakin hani chuan nawa chiat thule aril rupo anghong le thu asoi nikha chu gordo chu Simon omlo hlan chuan an ina chuan aron lang lola Robin chuan lo chiawau thuin anin chung le a chevel chu alo ko mu zung mai bom pakhat chunga chuan zong telem hi gordo chuan a hmua Robin chuan Simon an zong te a hlau zia chu a hril chumin hnu chuan zanri ei puya asom ngal bok an choi lai chuan gordo chuan Simon chu an sikul kal lai poa an za le an hlau thin zia a soya Simon chuan high school kan zo hnu khan enge iti tak tin alo zot let vat thung gordo chuan sipaya atran tak thu alo soi ve mai bok gordo chuan achunga thil thleng zong na tha takte nupui tha takte le in tha takte ane awang chuan Simon chu alom pui thu a hrila akal bo hnu chuan Simon chuan anupui Robin hena chuan gordo chu angai nat lo thu a hril ve thunga sikul kal ho thin ma se thian in kom ngei tak an ni ngai lo thu a hril bok atuk zana chuan Simon na tharlom na party atangin aron hoa chuata gordo thil pek lo le reng mai chu han mule chu thila han en chian chuan engdang ni lovin sangha cho alo ni gordo chuan an hriat hau lovin an sangha dila sangha alo da sakhi alo nia Robin chuan gordo hena lom thu soya du na in Simon ero chuan an phalna tel lova an ina gordo lo lu awang chuan alom lem lo thunga anupui lom thu soi tumpo chu a khap hi alani fridge banga gordo ming chu thai chiain sikul an kal ho laia an ko na thin werdo tin na thak mak mai hatuka chuan Robin cha om lain gordo chu haron lang lea Robin chuan thingpui in turin na lo ko wata gordo chuan an TV chiasu asiam sak nge ma se an fridge banga a ming in thai chiale werdo ti lo in ziak a mu chuan lom lo takin a chuak ta dai mai tlaya chuan an thenom tele an na tho na lama mi tenen zanria an kil hoa gordo chungchang chu soin Robin chuan fel mel hlai na ria Simon po chuan Robin an zanri ei tura aron som thu alo soive bok chutianga fridge a ming an zia du da a mu chunga zanria ei tura ala som du cheu mai chu mak an ti ema wang chuan an thian te chuan vakal lo turin an nu pa chu an rona ma se an nu pa chuan an kal ta thowa gordo chuan in lian le ro pui tak mai alo nei ti an mu chuan mak an tinu pa kher mai reilote a gordo phone churi in an ha chung chang ni na soya akal bolok chutia gordo kalbo hlan chuan Simon chuan anupui hena gordo chu hnai lutuk lo turin atia aron tlo zindan le aron zar bui reng dana Robin chu hangai zong ni na ngai ni ti chuan an nupa chuan in chuan fangvela gordo chuan nupuya fanau anei ani ti an zumu thei gordo ron le nuwa chuan eng nange a tho ti le eng tin nge chu tiang in ro pui tak chu a nei thei ti in Simon a chuan lo zota gordo chuan do ta soya ni ti in puang ta
an ha chung changa kalbolok ani lo thu soya anupui lui tun hnai maya a then tak ne na vakala ni thu soi a thu soi chu Simon chuan awoi sak lo awang chuan anupui chu kara lo ngak turin a hrila ti chuan gordo chu anupui ron mu to lo tur le ron tlo warlu tuk to lo turin a cha ta riam mai pona tang chuan Robin chuan lo en rengin nuam lo ha ti mel hle a ti chuan an nupa chuan an kalsan ta dai mai ani nakina chuan an sangha chu han thi vek ani ti an nupa chuan an hretchuk ta chu baka an uipo bo bo Simon chuan tin rim takin gordo in chu ron pan ta meiche pakhat hian kongka lo hon saka chunu chuan gordo mingpu a hrian ngai hau lo thu a lo hril ti chuan police ten hen an report ta gordo in chu a in tak tak ni lovin car rental nei tu pa in halo ni reng maya anina chuan car a ho fo wangin gordo chu alu le a chu an phal sak thin hi alo ni Simon chuan an sangha an thia wang le an uya bo wang chuan gordo laka thu buya thelu ta mase waran tan nei lo wang le fin fiana mumal om lo wangin gordo chu han man ngot thei si lo an ui bo thalak a print mol lai chuan Robin chuan thomenga mo haria avain fia chuan engemaw tlan hi ha muzuaya a hlau deuh awangin Lucy in lama chuan aron pheidaya thil thleng te chu ha hrila Lucy chuan vakala va en fia puya alo som ma se Robin chuan adu lo thung zan lama amu tam lova engemaw hangai ruan na le aril rukal dik lo mai nia apu ta velani Lucy bathroom a alu chuan mutna dam doya va hmuwa tle mazong chu alak sak chumi zan chuan Simon chu ha mu hil maya Robin chuan mutna dam doi chu ha eta mutura in siam lai tak chuan an kota han light chu aron enga ni ti a hria ava en fia chuan an uibo chu hawa muta thuta halom khermae Simon chuan an mani ti boi reng tu chu gordo ni nge ya ringa atuka chuan gordo le khathon chu han mu mai renga do ta soya wang chuan ngai dam maron dil hi haloni a chen na in dik tak chu an mu adu lo wangin mi in a ho ani ti a ze big hau lova tuna tang chuan an ni chu ati buai to don lo ni na soibok le khathon hnunga chuan Simon tan thu cha alo da boka an tun manun zong te chu in ngai dam vek a rem ti thu aron soyani Robin chuan enge thilom zia ti in na pasal chu zota ma se Simon chuan a soi thadu hau lo gordo chu mini khulo le ril rumu mal nei lo ni na soya ani chu theihil hui mak turin a hrilani zana chuan Robin chu amu hil hlai theilova mang thalo tak tak mangin gordo chu alo muzia le hal tuk thuana buat sai lai te chuan gordo chuan ron en thareng hian a hria a han en kual vela ma se chu ti lai tak chuan a om chu nuam lo thutin ni kho hrelovin chuta chuna tuta Simon chuan a hnalama a kai sana tur chung changa elpui pakhat anea a ming chu Danny McDonald ani chupa chung chang chu anupui soipuya tumlai chuan anupui ni kho hrelowa atluk thu chu a hreta jok si anupui hnena chuan mutna dam doi chu ei tolo tur chuna tia anupui chuan gordo chung chang wang chuan aril ruwa ha thu le mutmu po atua that hlei theilo thu a soi ve thung ama a om line aron kal le mai arin thu te ha soya Simon hnena chuan in rem na siam pui mai turin angen bok chu baka tun main eng bo ruak nge an lo nei to ti te a zot bokani Simon chuan eng ma athlen lo thu soin malam pana lim tum to jok tur chuna tia gordo chung chang chu theihil dai to turin atia Robin po chuan a pasal chu nor lui bik lovin nundan pa ngai taka nun chu ha tum chho ve ta alo rai le ngal ve nen an nu pa po an hlim le ta hle mai ma se ni kha chu Lucy nen an bazar lai chuan Lucy chuan mi papa khatin pona tranga ayan kha reng thu wa hrila Robin chu pona chuan chukin chu pa chu tu dang nilovin gordo nge chu haloni
ma se Simon a hne na chuan a hril lem lo thung Simon a unau nu John nen chuan in komin high school an kal lain gordo chu a hriam ti a zota gordo John chuan gordo chu kar chunga a ai upain a pawng sual thu le chumi awanga sikula tanga an hno chu thu a soya Simon le a thianpa Greg chuan chu thil thleng chu an hmuwa gordo chu chanin thil thleng chu midang hne na an soi dar ni na soi chu ta tang chuan sikul nau pang zong zong chuan gordo chu mongko hur hmuin nan hmuta ni Robin chu Simon a pindana chuan a luta chuta chuan Danny McDonald chan chin ziana chu hmuwa a hnuwa gordo chan chin ziana a hmu ve le gordo chu dan bo chiat chungcha a voing tam man halo ni to a anung chang that lo wangin sipaya tangin an lo chol tir to ni in na in ziak bok Simon a thianpa Greg chu a hna thona awazong chu ka gordo chan chin chu zotin ani chuan engtik lai mai po in an nupa chu azar boy reng thua soe engwanga chu tiang ti du tur chunge ni ti in Greg chu azota gordo an kar chunga pawng sula to chungchang le an va hmu chu chungchang te po a soita a Greg chuan chu tiang thilan soi chu dot vekani thu a soita Simon ruah man ani in gordo chu an ti du da theinan dot soin an lo in tiam rual lek chu lo ni in engwanga chu tianga ti chunge an ni azo chuan Greg chuan Simon chu midang ti du da mang takania a huat zong laka chuan a sual thei hle ni na soi naupang chaklo zok te chu a ti du da hle trin chu tia gordo do ta an pu ta khawang chuan gordo nun chu ti chiat ania apa chuan mongko hura pu in hal hluma tuma apa po chuan zela tan pha nge nge an dot soi ngong chu ana rem hle mai zan kha chu Simon le a thopui pa chuan ti ti du na Robin chuan an ti ti chungai thlain Simon a kaisa na tura a el pui Danny McDonald chungchang an soi du na ni ti a hria a thopui pa hon nuwa chuan Simon chu hawa bia a thil hria zong zong te po a pasal bula a soi vek mai chutia atun manun halo chui chiam awang chuan a pasal chu alom lo hle mai gordo ne na ngai dam dil chu atum bau lo le ngal gordo chuan anun chu a fight venga nun tharin anung ve mai turalom ati deuh thlata mi nuna harsana thleng chu a hre thiam du tlat lo chu tiang taka sual a pasal chu a han beng taya ala sim du lo boxi ti chuan Simon chu gordo hena chuan vakalin ngai dama dila ma se gordo chuan atlai to lu tuk alo ti ve tlat Simon chuan thinrim takin gordo bung ruate chu the dara a soisa trongkam se tak tak man kumbok a thu pha choina chu pom turin a tiluya alam aron hoile ni vai chuan a thatang tina vau bok ina hoin Robin hena chuan gordo chuan angai dam tak thu le engkim a to vek to thu chu do tin na hrila nakina chuan Simon chu Danny aya chuan kaisan tir ni tange nge a zan kha chu a thian te ha thopui le a thenom te nen a kaisan chu lomin an kal khoma in chunga chuan thom mak tak hrein tuwe mo hian an tukver tar tharang chu aron vom ke chuai mai bok thilom zi en chin tuma pon an chu chuan tuwe mo hian Simon chu ron namin atlan che zuita ma se Simon chuan a man hlawa tudang nilawin Danny McDonald nge chu halo ni Danny chu Simon laka chuan alungoi lo hlea a chan po an ho tu te hena a chungchang thu dik lo tak takin Simon chuan lo hril thin hi alo ni Danny chuan a kaisa na chance mai lo lovin a hna thlengin a hlowa a hna tangin ban tirani police ron tlan ri an hriat taka chuan Danny chuan man a hlau em awangin Simon chu ngai dama dila Simon po chuan a kal tir ve mai bok nakina chuan Robin chuan naute chu hanei don ta damdoin lama kalpui ni in naute fapaduom tak chu tluang takina nei ta chuti lai chuan Simon chu an pu te chuan ron bein atna atanga an ban thu an ron hrila an ban chan po Danny chungchang diklo tak tak a soi wang ani
Simon chuan anupui chu vapanin anupui la chuan abula ron let le adu tolo thu alo hril ve si Simon chu ril ru ha le khohar takin in lama a hota ina thlen chuan kongka bula chuan thil pe ka lo om le tatlat a han hon chuan naupang lom tlem le chabi hanin chabi spare te CD athu soi record na ba ka video om chu halo ni CD chu play in Gordon nan zanria ei tura asom truma anupui hne na Gordo chungchang thalo taka asoi na kha alo nia a video chu play le in Simon le Robin zanri ei lai te anupui a kalsan hlana anupui ni kho hrelova om Gordonan zong te hmai kor vu chunga apong sual lai te chu alo nia Simon chuan en hre om mati kher mai ti chuan Simon chuan anupui nau pai chu afa ani kher lo mai thei ani ti a hreve ta a thin rim le zual le mai man mo takin dam doina tlan ta chuti lai chuan Gordo chuan dam doina Robin churon kanin a falo piang wang chuan lompuina haron ken saka Robin chuan a hliam chungchang chu lo zotin Simon chuan a thin rim lutuk wangin a soi sa ani ti a hril Simon chu damdoina chuan aron kal vele ta ma se Robin chu halom to lo Gordo chu muin aron panna elevator chuan alut man hlau mai si aman man talo Gordo chuan damdoin chunga tang chu naron kol le ta Robin chu a khoilo thua soina ma se a hnuwa chuan alo khoi poni mai thei atile loya achunga thil thalo ati zong zong te chu ha soi chu bok chumi hnu chuan Simon chuan naute chu haron pana naute poin aron mel ve karmai Gordo fange afati a hre mai lova Robin chuan lom melo dewin aron ena nar chuan parda chu haron zar hliat adai mai Simon chu hre om ti tak chuan thuina trapta Gordo chuan lo tling in tak chuan lo enin akal bo ta tuna chuna duang nge in Simon nun chu hati chia Phuba po ala zota ti chuan movie chu halo top ta ni thlir tu te mi in I chunga anti idu turang bokin ti vero u a top thlenga lo thlir zo wain kalo me lo damula lo hrisel ula film dang nen in hule kan tum donia a then mantra a then choi tui a then nim han nuam mule